Lalpa min hmangaihtu i zang i dum tak mai kan chang a, Lalpa ente i biak in te pawh a ruak tep tep in a awm thin a nih hi. Helai nangmah kan fak leh kan chawimawina te hi Lalpa ning rim te min pawm sak la, inkhawm tur te min siam sak a min pe zel turin kan rawn dil bawk che a ni. Nang kan hneh leh awm chhung chu kan zam dawn lo, kan hneh ngei ang. Khawi takin i rinawmzia te leh i ropuizia te hmuh tir a mal min sawm turin Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le Pathian thu hmun khat ami ka han chhiar ange. Psalm number 54 Number 54 changlina kan chhiar ange. Ngai teh Pathian chu mi tanpuitu a ni a, Lalpa chu ka nunna chelhtu zinga mi a ni. Ani chuan sualna chu ka hmelma chungah a thungrul anga a thungrul ang. Nangin anni chu i thukru anni chu i thutak i Nangni chu an i thungrul a thungrul ang, nangin anni chu i thutak i thu takna avang chuan ti boral ang che. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan. Lalpa chu ka nunna chelhtu zinga mi, ka nunna chelhtu zinga mi a ni tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Lalpa chu ka nunna chelhtu tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Hei. Tunlai chu enge ka awm dan aw ka tia keimah mak ka tia nat nem em nei se chhung ran chauh ngawih ngawih hi ka thleng a ni a thleng a ni. Lalpa kan ram awm dan tur te kan ram awm dan Lalpa enge ni min hrilh rawh ka ti thin a, hei ka ti tan tun kar kar hmasa khan ka dil a tun kar chho chu enge ti nge ka taksa hi a na ngawih ngawih mai tukin zing phei chu ka ban ka ti duangin ka ti che hlei thei lo a ni hrehawm khawp. mai a mumang reng reng lah hi ah a hlimawm zawng hian ka mang thei lo reng reng mai a mak hi ka ti em em mai a chutah Lalpa hi ka nunna chelh tu ni lo se chuan ka boral hi ka ring tawh a ni Zaina lai lo inkhawm te pawh hian Lalpa in min chelh lo se kan inkhawm kher ang em Zaina hian Lalpa min cheltu a nih zia chu a lang chiang em em a, nimin piah lawk khan ka thianpa Rasiveng mi ka inkawm ngaih em em kum 38 mi niin ka thianpa a ni boral san a nih chu ka inkawm ngaih em em a, ka rilru ka ngaihtuah a, ka ni a kei aina dam tha a duh duh a kal thei mahse khawvel chu min chhuahsan leh ta ringawt mai. Lalpa nih ka dil ber chu Lalpa i rawn bawl tawh a dam a ni tih hi a ni. Mihring taksa va dam a ke va tlan lo hi ka dream a ni lo. Lalpa rawng hi ka bawl thei lo tih ka hlauh ber a ni. Chu chu kan hlauh ber ni se. Hei Indian tunah muk drill an tia an nei mup mup a ni. Hmanah an indo dawn pawh khan Pakistan indo dawn pawh khan an nei a. Tunah hian tuipui ka mah te leh ramri daih deuhah te tunah hian drill an nei mek a naktuk pawh hian an nei leh dawn a ni. Chutiang chuan a rasa nei min hual vel mek a, China leh China leh in Pakistan a support a, khatiang khan buaina chi hrang hrang Russia leh Ukraine buaina la reh thei lo, Israel leh Hamas buaina reh thei lo tunah hian a nasa zawkin tunah an indo leh mek a. Chutiang chuan khawvelah hian buaina Satan hmun tinah a chawk chhuak tihna kan sawi sual tampui awm lo ve. He Mizoram tia pawh khi me medical kan uat tia pawh khian ka phut vang ni miah loin ka thian ten awm a vena. Ho ka lang u inkhawm tawngtai u min chhang duh lo re min chhang lo reng phone an khai game an khel ngat ngat mai aw kan thinlung hi a van chawmawlh tawh tak em ka ti min lo inkhawm kep rawh an ti game an khel ringawt mai min ei chhia kan tha lai min ei chhia nu leh pa pawh min ei chhia Pathian che mai bu pawh kan peih lo. Covid hun lai ang khan inkhawm theih loh hun hi a la thleng leh ngei ngei dawn engtikah maw chuan hun tha ka ni kan hman thiam loh chuan a pawi khawp ang. Nachina ka pin hla i same u a kan tam lem lo sia tih kan han sa a, aw Pathian nang lal ber in tih hla kan sa a hei Pathian zar inkhawm chu a mawi tawk chu Lalpan min pe ve leh a. Hla te kan thil a sak ringawt hi chu a awl. A hla ina enge a put aw Pathian kan zia a lal berem. Ka nunah a lal berem, i nunah a lal berem. Maw i tipa lo thlir tu la ngaithla tu zawng zawng te pawh. I nunah Pathian a lal berem min veng. Pathian chu kan hre vek helai lo awm he. Helai awm mai pian a damdawi awm zawng zawng hi Pathian khaw nge Kristian tawh pawh chuan vanah awm Pathian kan hre vek. Mahse Pathian kan hria, Pathian mi hriat kan ni em? Pathian malsawm lo tlakin ka nung em tih lai tak hi vein chu ka thinlungah a lang lian em em mai ni. Lalpa chu kan hre vek tawh Mizoram hian. Tin Mizoram Kristian lamah politics lamah ni se kan party lo chuan kan bei vak a. Kan party chu eng ang pawn chhe kan sawi mawi leh then chuan turu. Kristian nun nen in a va inhmeh lo em aw ka ti. Khang ke biakin ah chuan a inkhawm ve leh vek tho ang. Biakin khat a lawi reng, party leh awmna in ang loh vai, inhmelma ta tlat lehlam thil tih tha reng pawh lehlam party loh chuan fak thei tlat lo hi kan Kristian chu kan inti bawk si a. Kan nun hi a va tenawm em! Zoram hawi kir rawh. Pathian thinurna kan tawng maw tak ngial dawn a ni. Pathianin Mizoram i min hrem lo a nih chuan ka ti kan sual ang phuba hi Pathian lo la lo min hrem lo hi thim thu ni an ti te an sawi thin a lo thleng dawn min awk deng te lo thleng a nih chuan Lalpa min thian fai anga Sodom leh Gomorrah chanchin hi mi Mizoram a cheng te hian sawi ngam tur em ni kan nih aw ka ti. Kan nun hi maw a tenawm em mai. Kan hlawkna tur a nih chuan hrehawm deuh mahse kan kal peih. Hmanah mi pakhatin chanchin min hrilh chu maw? Chiang a ti. Dawngte, kan pa hi lo tawngtai pui ve teh a ti a, a hming chu ka sawi lo ang. Aw nia, teh reng mai kan theih tawp kan chhuah ang chu ka ti. A inkhawm ve thin em ka ti. E teh na inkhawm peih lo. Mahse ka huat em em chu a ti. A kawili thu tha thei lo chung pawhin party thilah chuan a kal peih thu a ti. Chu Pathian fak tur chuan hun kan nei lo a, kan phone te hian Pathian fakna min dal a. Tu tu te maw chanchin sawi tur te hian Pathian kan fak te kan indal tir a. Inkhawm pawh kan peih lo, tawngtai pawh kan peih lo. Mahse a ringtu tha ber angin kan awm leh sia. Mihring nge tih lawm kan tum Pathian tih lai hi ka inzawhna lian deuh a ni. Kei chu zainain lo inkhawm te pawh hi maw in nangmahni tih lawm chu ka tum lo. Pathian tih lawm ka tum zawk. Helai in lo kal a nih si, a in lo thleng a nih si chuan in thinlung zawng zawngin Kalvari lam lo khawi rawh u. Enge kan mah thleng dawn ka hre lo, khawiah pawh awm ula, khawi hmunah pawh awm ula, Pathian ta rinawm takin nangni chu awm tlat ang che u. Mi in Pathian an biak lo lai pawn Pathian bia tawngtai tlat tu lo ni rawh u. Chu chu kan inchah ngawih ngawih a ni. Hun tha hi kan nei tam tawh lo nia aw. Pakistan lamah lir nasa tak a nghing a, chhiat nasa tak a thleng. Mizoram hi kan him reng na tur chhan hi ka hre lo. Engtik nia maw chuan Lalpa hian min la sawi zawi chiang khawp ang. Amah ring lo tute hlau thlabar hmel hlau thlabar thlabar hmel chu a rap thlak ngawt ang. Lalpa ringtute erawh chu thi mah ila a ai nuamah kan kal ang. Beisei tur kan la nei lawm turu. Khawvela inngatin enge an beisei, enge tum an neih, enge an thlir. Lawm ni khawvel hian min chhuh em? Min pe lo. Hlimna tluantling min pe em? Min siam sak lo. Zenan in ngaihtuah ta ila, Vawiini tlinga Mizoram zalen taka Pathian chu nei bukna hun tha tak Lalpan min pek lai pawn keimahni zawk hian hun kan insiam duh lo tlat. Keimahni zawk hi Pathian mah kan kun duh lo tlat. Midang tawngtai zarah te, a midang Pathian thuhrilh te inkhawm zarah te dam tum hi kan tam lutuk a ni. Inngaihtuah ngai. Helai hei Pathian kawi zarah dam lohna tawk mai la kum 11 zen zawn rawngbawlna ten ka lo nei ve tawh ta a. A chang hian chuan Mizo leh Mizo zinga rawngbâwl te a lo har zawk a min aw hnam dang aiin ka ti. Kan hre vek tawh mahse maw a mak lutuk. I zan tin insawm kan ngai a, zan tin tho u i kal ang u kan ti. Khulaiah a hun an hre reng time tam tak chu e naktuk zan chu Zain chu a Lalpa fak leh chawimuan a, a inkhawmna ka zuk tawngtai veng tih hi kan tlem khawp. Doctor te an damdawi an pe tam tak chin ei kan dam thei kan beidawng min tawngtai pui an ti. An beidawn hunah chauh min tawngtai tawngtai pui tur min beisei a, mahse Pathian fak ve erawh chu an tum bawk si lo. Ka ti kan uat ah pawh chin a, ka ti tawp. Nangmahniin Pathian auh tum ru. Men dat mai hi ka ni chu. Ka tawngtai pui dawn tawh lo chu nia, nangmahniin Pathian au ve tawh rawh u. Ka ti tawp kan uat ka thiante khi maw. Ka ti tak tak kei chu. Kan au kan au ni phone an game an khel reng bawk si a, Pathian beisei an tum bawk si lo a, kan hah mai mai. A duh tak tak te tan hi chuan tleifar a tawngtai pawh pawh hi ka ti lo. Amah se duh lo na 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 tan a. Han beih reng, han tih reng hi ka tum bik lo. Pathian pawn amah duhtu te hnenah chuan lawm a inpuan chhuah thin. Amah duh lotu leh hnaih duh lo na na mai chu a hnaih maw thlarau thinin pawh hian maw amah sawmtu te a hnaih thin, sawm lotu te hian chuan a thleng mai mai tawh lo a ni. Chuvang chuan thahnem kan ngaihna te hrethiam ila, Lalpa chu ka nuna chelhtu ni kan tih theuh theihna turin Pathian lamah i tang ang u. Mizoramin in tinah khawvel hi niang, in tinah tawng hre leh thiam thei tawh phawt chuan phone kan nei vek. Mahse Isua Krista erawh chu kan nei vek lo, a pawi lai tak a ni. Lirthei pawh a changkang kang kan duh, mahse kan thlarau nun a changkang si lo turu. Biakinn nalh tak tak kan nei teuh. A chhunga lawi te thlarau thianghlim hi kan nei em tih lai a pawimawh lai tak in ka hria. Concrete in tha tak tak kan nei, kan inchhunga Isua cheng em? Nu leh pa tam tak ten hmel ken thin, Pathian hre lo hmel hi ka hmu teuh tawh. Ka hmu nem la tawh. Kan inti vei ringawt, kan inti changkang. In leh lo tha tak nei mah la vanram i kai si lo chuan i tan enge sawt ang. Sum tam tak crore te leh vei hmel chhe tel nei mah la Isua Krista thlarau thilim i neih loh chuan enge i tan sawt ang. Kan tan engmah saw lo. Kei pawh min en lo ka tlawm a ni engmah neih ka nei lo mahse maw keimah awm Isua Krista hi a ropui a ni. Keiin ka kal thei lo mi te in mahse kal lo mai la vanah khian tih famkimin ka awm tawh dawn. Leia ka it tam tak te nakinah chuan min it ve ang. Leia ka awm lai min it lo tu min nuihsawh tu te pawhin awm mai thei nakinah chuan ka la nuihsawh ve ngei ang chu hremhmun intlak hunah chuan. Eng ang pawn hmangaih che maw ila ka chhan kan chhan chhuak thei tawh lo ang che u. Tuna kan dam laiin kan kalna tur kawng decision chu fel tak kan siam a, Lalpa lama kan than a, ama rawn kan bawl mai hi kan tih tur a ni. YouTube ah pawh Pathian thu en tur a tam a tru, Pathian thu lo thil dang news eng emaw mai mai kan en a tru, vawiina kan lunat em em pakhat chu Mi pakhat kha an tul der a, a unaupa tan khan tawngtai ang khan clip tawi te in lo dah Mizo ngei ni. An nui a tawp ah an nui a, ka rilru nal tuk. Pathian ti maw tawngtai te fiamthu ah te kan la ngam tawh nia mawle. Khang te kan lo nuihpui vel a tu. A then ka chu biakin ah sahdah mi hmuh avanga han sawk a hmuam duh ta mai te pawn awm ka hria. Pathian hi kan van zah lo saih saih em ka ti. Pathian hi hlawm a ni aw, chuvang chuan maw Pathian hi zah rawh. Kan sual man chu Lalpa hian min la rul min la phuba a la la ngei ang. Chu hmunah chuan i to zo mai ang maw, i tuar chhuak zo mai ang maw? Chuvang chuan kan nuna min chelh ding sak tlat tu tan hian haw u, kan thei leh kan thiamna zawng zawng Pathian tan i hlan ve ang u tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang. Lalpa, i thu tawi te kan puan chhuah tak leh kan sawi tak te a famkim lo hle mai. Khawngaih te ngaithlatu lo thlirtu ten Lalpa tisa leh thlarava hlawkpuina kan neih theuh theih nana khawngaih taka mal min sawmsak turin i malsawm khawngaih tanpui thil tih theihna Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.